aditi chuan pasal nei tumin US lama a thianpa chu a pasal nei nia kalve tur chuan an soma a thian hlui mun hrang omte chu som kim vekin a thian thatak nai po chu a som ve a nai chuan kumriat lai liam to chu ngai tu kirin anun hluia wang chuan alung leng ve zuk ani bermai kumriat liamta chuan nai hi medical student ni thinin nulanung changmoi tak ani ve thina ngai zong po ngai sakvak lovin bialpa a muso bik lova ngai saklo angin a om ve top mai nai chu anu nem bazarin a thian nu aditi chuan an thian hova an zin chu tur thu hrilin an bulakal ve tur chuan an soma nai po chuan lekha zir ngut chu ne ve hle in aditi te bula chuan zin thoveng achak ve viau maya ni masela nu le pastrik tak aneya wang chuan zingam big lovin aditi hena chuan a man ve lo tur thu an hrila thian ho zinga tel chu chak ve viau ma se nu le pa thu lo chuan nai hianing thilma atingam thin lo ani nai le anu chu ho in a thian te bula zin chu a chak viau maya manali lama zinna turel cricket chu a ru kala in a chung te hriat lawa zin chu atum ru ve bok tlangwal pakhat kabir ron langin a thian te chuan bania ti in an ko mai thina apa bula chuan manali lama thian hova zin an tum thu chu soin pa ber chuan arem ti chi lova an tlang lon tum na chu tuipuya tanga te in fit sing kha sang ruk lai sang ani awang chuan a fa pa chu angai tu adova kabira ero chuan ngai tu om ani lo thuwa changin kabira hian thala thiam tak ni atum ve thina khovel pumpui chu fan chu chak ve hle in khovela thalak thiam berni chu athil du le chak ber ani ve bok atu kania rel chol muna chuan kabir aditi le avite chu an om to a nai chu arona thlen velo wang chuan lo ngakin kabir thiampa hi avia ania thian thatak ni in anin bol tlang fo to bok nai nu chuan afanu le khanu chia chu mu in nai chuan an mani dil lova azin chu thu alo ziaka nai chuan rel chol mun chu thlengin kabir chuan alo nga ka rel chu chuakin an pani chuan an lon nga luvuta kabir chuan tumtrum kan zin hi anuam don te mai ani o tia hrilin khunduam tak man an tuma rela chuan nula khewar mel tak larai po chu telve in atu atema hi an lai ngai zong lova thianang veka an la oma wang chuan anin po in anin nel hlom khop mai atu kania zingma taka manali chu thlengin nai chu temple lama atong traya aditi chuan in nei tharte chu mu in kabira bula chuan nupui nei ichak ve to empty in anzota kabira chuan nupui nei hi a hne om mel e mai dam chunga Hmeichhe pakhat lextra tu chu ka zo lo wang tia hrilin mi pa te hi chuan ei tur ngai ringot kan e reng pe hleinem arsa achangin kan eya achangin voksa le uisa po kan ei tura lawm chu wang chuan dam chunga Hmeichhe pakhat stratu reng chu ka theilo wang tia changin kabir zet zong mi padang lam tak ani mel ve bok zanania kabir te thian ho chuan ei tur leitumin tual chung nula pakhat ngal zet chuan avia chu aron ti buaya anin hnial buaya wang chuan abial pa chuan avia chu mi khwal ngam palutuk mai tia hrilin an benga kabir chuan a thiampa chu lo chan ngal vatin tual chung tlangwal chu an benga chu tlangwal chuan a thian te chu punin kabir te chu soisak an tuma an tam ema wang chuan tlan chengal vatin kabir le nai chu anin zuya avia le aditi po in zui ve in kabir chu an ron mana nai chu an ron chanin an tlan chele ngala aditi chu an kong chu dang pingin tual chung tlangwal hoklak ho soisak tumna ata chu an him thei ram ani atu kania
tlang lon tum ho chu tim nia in trenin a thleng masa zok te chu ol zok tur te an nia kabira tim te chuan an riana mun tur chu thleng masa in e rong bole puanin kai vela chuan an ol veka zan lama chuan kabiran larai chu fiamin hansi ke pui mai po a hrelo viau maya an German thian ho chuan party ang uti in lam chu an rota naina i chuan lam vel chu pe velovin lekha chiar chu an tuma kabir chuan lutuk tunang huna tuma in lekha an zirngai lo tia hrilin naina i chu nuam ti taka ve tur chuan an fuya naina i nen chuan zain naina i hian kabir hi angai na to viau maya kabir ero chuan thian anga enin nula pakhat a kham lo ani bermai atu kania tlang sang tak lon tuma anin buat sai lai chuan an ho tu pa chuan an tlang lon tum na chu buddhist sa kho temple om na thina ni thu soin atlang asan ba ka avot ema lon chu hupur om viau hian thren khat chuan an hria a kabir le naina i ero chuan lon chu chak pha in lon nge an tuma avi chuan larai kha pon syndromin fet do takin anin zen zeu zawa aditi i chuan lo mu ve rengin avi laka chuan lung oi lo viau maya lara in hute aya anei tiat dawa wang chuan a hlim lo pha ani bermai kabir le naina i chuan tlang chip lam chu panzelin an chau to viau maya avo ema wang chuan in ti lum chak om ve hle in kabir chuan in tur ampe a naina i chuan kabira thil tum le ni chak te chu hrachuak ve in mi pangai nat om tak ani ti chu a hrachuak ve a kabira chu duru tranin ave ngal nguta kabir ero chuan ngai zong anga en velovin tlang chip chu an thlenga naina i chuan kabira chu bialpa atana ot ani bermai tlang chip an thlen taka chuan an chena lampan chuan kirzai an rel le hloma basa chuan chuangin an zoi hlom viau maya khopakhat thlengin holi an lo lawma naina ite po chuan hun hlim om tak mangin kabir nen chuan anin zui tam tol tola in ngai na tran ve ve in anin pom dan po a hnute dek zong kherin ani tran to a naina ite ang nula chu tak chuan tlangwal zei thokhat kabir chu angai zong ru to a kabir ero chuan tarmiti chu thian ang bakin ala en thei big lo ani zan ania avia chuan larai chu hotel ria pui tumin poisa anei lawa wang chuan kabir chu andila kabir bek a chekna lama chuan lekha pakhat mu chuakin kabir chuan US lama kaldan tur ngai to in journalist ni tumdan chu alo dapa kabir chu adil na anlo pom saka wang chuan karthum nuwa US lama akal to dona avia chuan engma a hril lawa wang chuan a thianpa chunga chuan alung oi bik lova ni masela thian thatak an nia wang chuan kabira chu lompui le zokin an ho a hun to a naina i chuan kabir chu adu zia thu hril tumin lekha thon pek mai chu aril ruka ni masela adu thu po hril lengam lovin kabir chu akal sana kabir zuna chuan arukin awai het viau to ani hun pa ngaya chuan kabir chu US a chengin kumriat lai a khosa to a thla la thiam tak ania wang chuan channel pakhata na mu ve in a hlo a tha thei viau maya sumlama harsat na anei lawa wang chuan sap nula khewar tak tak kop ve thinin nuam takin hun amang thina ril ruhana pakhat ma nei lovin api rihana ila chuan Europe ram kan den chu theinan reality show buat sai kan ngai ani nangman i host to panga thlathum chung vel in buat sai na hun in ei theang ti in kabir chu an hrila kabir chuan kalo in ngai tu adone tia changin a hna chuan alung oi tok viau maya mirama hi chuan sarkar na thok ain thalak te hi a hlok zoka mirama om ani awang chuan kabir pon ril ru anei viau maya rin om le tai mataka na a tho thina wang chuan an pi som na po chu lo pomin reality show buat sai chu atum ve ta ani zankhatsu India lama atrian nu aditi chuan ron video callin pasal anei tur thu chu aron hrila aditi chuan ka pasal nei huna chuan ron honge ngei ro tia somin kabir po chuan atum tur thu in an changa kumriat lai a ombo to awang chuan ho ve mai chu achak ve to khop mai
aditi chuan tlangwal senior fel tak taran tongin achemuang ve to viau maya taran chu mi fel tak ni in aditi po chuan adu ve tran to a avi nen khan in ngai zongin avi chuan zudor anei thina zu a in na sa the em awang chuan aditi chuan in ngana tlaka ngai lovina kalsan ta ani avia chuan bar nei ve thinin zu a in na sat ema wang chuan atla chena sa viau maya a bar po chu hongchun zom theilo vin leiba anei trowa zu in mi tan chuan zu zor chu lo ti chi lo ve hle in a bial nu in akal san pha a asum don na atlak chhiata wang chuan zu in na sat pha in zu a wang chuan mi mu mal lova chuan a chuaka zu chuan in let to in avia hian ruina tur chi angai tu to ani ber mai hun na liama kabir chuan india ron thlengin aditi tenen chuan anin mule a sum anga ema wang chuan party huai khotin an hlimhlom viau maya a thian te tan chuan ui pakhat ma nei lovin a sap ram omber chuan ei tur le in tur chi hrang hrang an so a an thiam pathum chuan in komfalin aditi chuan kabir cham hun chung tur chu zotin kabir chuan i pasal nei zoa paris lama ka tlang nga lang tia changin avia chuan kabir chu a bethadu lova kumriat chung are awang chuan kabir laka chuan lungoi lo ve hle in aditi chuan zanin chu leng howang o ti in a thian te chu an soma avia chuan lo du lovin kabir laka chuan alung oi theilova kabir chuan a thian te pahni chu kalsanin nai chu avarim ta ani kabir chuan nai chu adanglam to hle ti hria in dula ang chuan a en ve trana nai po chuan kabir chu lo la du in kumriat chung in bial pa pakhat ma alo la nei lova kabir atan chuan ngoi rengin alo rin om em ani ber mai avia chuan kongdik lo zo ve zelin poisa khel chu aching viau maya laklo chi ani awang chuan poisa man ve theilovin ako jong zelin ala khosa ve bok aditi pasal nei ma chuan in kopte te a lam chu an tum hloma alam thiam bertan loman a om dona wang chuan an tranglom viau maya nai chuan engkim ruwa manin taran po chuan lam azirna sa ve viau maya nula si hnip larai khan lam zirtir thinin taran hi azeilo ve khop mai kabir chuan an channel lam chu enin avi chuan cricket match chu en adu zoka an thian dun chuan in hialin avia chuan nangni channel hi kan en pe ngai hleinem ti in a thian pa chu a trong khuma kabir chu thinrimin an thian dun chu anin sual buaya avia thinrim chuan kumriat chung i ombova i thian pa hi voisom ni chi asin iron khol nang chu i hlotling to a ke ero bi hlo cham mai kani bar hondun te kan tum thin ti in a thiampa chunga chuan alo lung oi lo viau maya avia chuan ipa boral pon iron holo ania sumchi ingai tu to tia hrilin kabir chuan avi thinrim na chu hrethiam ma se ramdanga chuan hun a hlut zia thu hrilin hun ol anei ngai lo awang chuan an hriat thiama ngai thu in a changa an thian dun chu in sual boina sa ve hle in aditi chuan aron thelta ani lam inti siak na chu tran ni in larai le tarana chu anin kopa an lam chuan min nui anti zatla ta wang chuan an lam thiam lutuk bik lova kabir le nai chu in kop ve in an zeidun viau maya an vai chuan ziah lamin an hlimhlom khop mai zu an rui hlom em awang chuan an vaya pen trong vekin an tho har hlom viau maya kabir chuan nai hne na khopui hi min fan puila tiang ngenin nai chuan an fan puya mun chi hrang hrang tlo in nai hian ala du ru renga kabir chuan nai in adu ti hrelovin thianang chuan a kom mop mopa nitla tur te chu thlir dunin anin po viau maya an hokonga chuan nai chu kabir dar ngenga amuthila wang chuan kabir pon nai hian thian lo ang dovin a enti a in hrethiam ve bok kabir chuan a thiampa avia chu vamu in poisa alo khel le to a asum nei ang chu thap vekin avi chu avan doi le hlau maya anei zong chu chan vekin hotel lama chuan an kira kabir chuan bar i hon le theinan sum ka peang cheti in a thiampa chu tranpuya tum thu an hrila avia po chuan in so zong ka en vek thina lawm ka thinrim wangin ka en ngai lo ka ti mai mai ani khati in an hrila an
thian dun po in ngei le tranin anin kar a tha ve le ta ani kabir chuan aditi chu va mu in avia I hmangai sia tinge taran hi pasalatan nei tumti in an zota aditi chuan ni e avi kha ka hmangai lawm ka hmangai rengang ni masela in hmangai zongzong hi kanin nei vek hleinem te a changin taran bula a hlim thu chu an rila kabir po chuan mi hmangai anei ve to em in ngai to in naina I chu aril ruwa aron langhala naina I chu mu in abula chuan tlangwal pakhat vikram chu lo omin kabir chuan athik viau maya vikram hena chuan kabial nu nainai bula hian omto su ti in an rila vikram chuan makti hle in nainai chu akalsana nainai chuan ibial nu kaningotem ni ti in kabir laka chuan athin rim viau maya thinrim angin langma se aruk tak chuan lom ve hle in kabir le nainai chuan anin du ti chu anin rethiam to a mangai na bia thu ero an la in hlan bik lo ani aditi pasal nei ni chu thlengin kabir po paris lama a ho a hun trep to a aditi chuan hlim taka pasal nei in kabir chuan ho atuma apa chu ngai tu chuakin an ina chuan avakira thlona chuan chu asanin kabir chu india a ala chama cham chunzom ve zelin nuam takin hun a hmang ve a aditi te po honeymoon hmang tur chuan zin chuakin avia pon bar changkang tak chu kabir puina in adin le a naina I chu khohar taka omin an kongkhar chu an ron kika kabir chuan ron mu in naina I chuan engwangin nge paris lama chuan I holo tia zotin kabir chuan naina I chu a hmangai thu hrilin in huanla zongbun chu abun tira an pahnih chuan nupa in siam tumin naina I chuan idam chung in keima chi min stratu duang mo tia zotin kabir chu akhisuka naina in en chuan an dam chung hun man dun an tumta ani ole video hi like in min lo share sak le la channel hi khongai ni lo subscribe ve don nia social media link hi description lama kata buke like comment share lama in zoom lo sham shamang u